ole tun tu ma chuan in VL Paymaker software manga sarkar na thok lo chut dan kan tilang don ani VL Paymaker hi pay software ani a hemi mang hian Mizoram sarkar hnuaia 7pay hi olsam takina chut theya tuna hian lo chut dan lai tak chu engtin nge ti dan kan entir don ani desktop a shortcut a hemi a software shortcut emo an lo puna folder a hian lutin tilai hi software chuni ta a hi kan zuk double click anga kan open anga ti chuan hei lo lang ta a kan du le tlai alai na click ila ti hian hei chu are me thei ta a ama pun re thea chuan username kan ziak anga password kan ziak anga kan login ta ni ti chuan lo kan calculate don chuan ama saberin kan right click anga open a kan kalanga ti chuan calculate pay a hian kan kal don ani ti chuan calculate pay a kan kal zo hnuwa chuan tilai hian option sang sang alo omanga tilai hlo chhut na tur kal na tur a hian hlo ti a hian automatica omsa hian kan danga all list a hian option a omsa boka masaber option masaber a hian hlo ti le other deduction ti oma hlo ti a hian om menga tin all list ti a hian in one by one ti apia hian om boka tan all list a automatic in omsa hi kan ring halanga year kan ziak anga he a in ziak sa ta hian 2023 month hi august kan tiang hei july hi lom to sa a ti chuan a hnuai le hian bill group number ti oma hei chu bill hlom khatte teng khana chu thema ro chu tu nai chon office a pumpui a vai khan kan chhut mai don awin kan select lawanga a hnuai len open ti hian special calculation ti le general calculation ti oma hemi a hian general calculation hi sarkar na thok pa ngai big a man tur hi ni a ta hian kan danga ti chuan tick mark oma hian okay ti na ne hi kan click ang ti chuan august sang ni som ni chut salom lo wangin aveilam pang sir chunglam panga select employee a hian tu tenge hlo kan siam sak tur kha kan va select ang ta hian hlo siam sak tura zong zong ho khan lo lang ta ni ti chuan hemi te hi a tu mami pakhatte chaw hi kan du ni chuan kan double click anga kan du zon taka kha etian lut phei mai ta a maro chu an vai hi ni chuan select all kan click anga ti khan vai an lang thlatame a chuan selector ron lan na list hi chu kan close anga ti chuan select zo ta a chumi zo kan ti le ma saber tu chu calculate pay ti hi kan click ang calculate pay hi kan click anga ti chuan he ta hi loan line an lo rule zo don po khan hei hat ko loan chu teng kha teng chu rule zo ta eti te khang te kha menon shil sa thapa ti chuan hlo kha chu zo ta a ti chuan okay kan click anga ti chuan okay kan click zo chuan kan ti le tur chu hlo chu zo chuan save click hi ni a in dot te kha she ila tila hian kan soinon liang kan ti ma sakber tur chu select employee ania chumi zo a calculate kan click a chumi zo le chun save te khan me ti khan mi sing eng mazat po nei sela voi ni khat le click a khan kan zo a hlo chu kan zo ta a ti khan pay bill print tur te kan ti chok thei ngala LPC po kan ti chok theya tin e-payment po kan ti ngal thei ta ani lo chut kha ti khan ol sam takin hadam takin tho thei ania VL Paymaker hi man chon ol sam takin lo te kha kan chut jung jung thei ni ti kha kan sei du ani kalome